Bung sawmthumna, Ziaktu Vincent Pachuau. Lalralzika chuan tlangau pa chu Parliani te nufa ko turin an tir a. Parliani te nufa an rawn thlen chuan pehhel kual hauh lovin Lalralzika chuan Parliani nu hnenah chuan a pasalte chanchin leh an khua Kharpui hovin an rawn run chhan zawng zawng te chu a zawt nghal phawng mai a. Parliani nu pawhin engkim chiang takin a sawi ve mai bawk a. Parliani nu in a sawi zawh chuan Lalralzika chu an ngawi vang vang a, chutah, Aw le, thlamuang tak khan awm rawh u. Sailiana leh a khaw mipui la dam te chu chhan chhuah vek an ni ang, a ti chhuak ta chhak mai. Chutih laia Parliani te nufa hlim hmel chu hmuhnawm a tling hial awm e. Lalralzika chuan a tupa te unau chu kovin Dothanga lam chu an hawi a, Taia, in thian ngaiin Kharpui lam lo han bihfiah hmasa ula ka duh a ni. An lal Sailiana a la dam em tih te han hrefiah hmasa ula, a tul viau a nih loh chuan chet thawh rih lo ang che u. A tulna in a nang cheu a nih erawh chuan hriam chawi tim hauh chuang lo ula, a han ti charh charh a. Dothanga te unau pawh an lo bu nghat nghat mai. Dothanga chuan, Ka pu, engtikah nge kan chhuah ang? a han ti a. A rilru kap reng tu, a sawi chhuah hreh si a pu in a han sawi chhuak ta mai chu a hlim ru kher mai. Lalralzika chuan, Ka lam chu in duh hun hun a ni mai. Mahse, a rang lam chu tha ka ti. A lo ti mai a, Dothanga chuan, Aw le, kan thian hovin kan lo sawi ho ve anga, a rang lama chhuah kan tum dawn nia. Tiin chhungrila hlim ru tak chung chuan an in chu an chhuahsan a. Lalmual an thleng chiah chu an inthen nghal phak mai. Dothanga'n Parliani te in lam a pan a, Dokhuaia'n Romami te in lam a pan thung. Dokhuaia chu Romami te kawt kai a thleng thuai a. Inchhung luh mai an tum chu inchhung lama tawng thawm avang chuan a ding chat mai. Uluk taka an ngaihthlak chuan a aw hriat ngai loh a hre ta tlat. Pawn a din reng ringawt chu dikin a hre ta bik lo va. Rovi, rawn len lui phal em ang chu maw? a han ti dut a. Romami chuan, Phale rawn lut rawh, a lo ti thuai a. Dokhuaia chu a pen lut ve nghal. Mikhual tlangval tih hriat fahran hi Romami bul hnaiah chuan a lo thu a. Romamin Dokhuaia hmel an hmuh chuan, Aw, u Khuaia lah ni reng che chuan, hawi, lo thu rawh. Tiin a han tawlhsawn a, a bulah chuan thutna tur chu an ti awl a. Mikhual tlangval chu a meng nur nasa kher mai. Dokhuaia chuan Romami bul chetah chuan thut hmun remin, Rovi, hei, tute nge an hmel ka va lo hmu ngai lo ve? a han ti a. Romami chuan, Hmu ngai lo vang. Vawiin lama rawn thleng chauh an ni awm kha maw? a lo ti ve mai a. Mikhual tlangval pakhat chuan dak deuh vah hian, Lawi bual tui al liak kan ni a, kei hi Mualkil upa, Thahluana fapa duat lai Zavawra ka nih hi. A han ti phar phar a. Dokhuaia chuan, Aw a ni maw? Kan khua te eng ti tura lo kal ngei nih le? A han ti dam dap a. Zavawra chuan, E hei, i hmu reng lawm ni? Nula rim turin kan rawn dai lut ve nih hi. Inkhaw nula hmai tlang tha deuh hi chu lawi bual lamah kan kawi phei vek ang chu kan ti. Tiin a han nui hak hak a. Dokhuaia chuan nui chung hian, A lo ni maw? Mahse, a har viau lawng maw? A lo ti kha vah. Zavawra bawk chuan, Har lo ve. Hmeichhia leh uite chu a chul nel peih peih an tih kha maw? Zan thum a zawna ka birh tawh hi chu ka zunah an uai ngei ngei a ni. Tiin a han nui leh huah huah a. Romami chuan, Chuti chu i zuna min uai tir i tum ve deuh tihna a ni maw? Tih pahin Dokhuaia chu an melh ralh a. Lawibual tlangval lah chuan, A ang khawp mai hei, a lo ti sam e mai si. Romami chuan a zah theih lohna zawng zawng sawm khawmin, Tu zunah emaw ka lo uai daih tawh mai thei asin, tiin a nui har har a. Zavawra chuan, Chutiang te anih leh i lawmpa chu hmaichhanah ka dil tawh mai ang chu, tiin a nui ang huk huk a. Fiamthu leh thutak chawhpawlha an titi laih laih hnu chuan lenghawn ar a rawn khuang ta al al mai. Dokhuaia chu chet tum awm pawhin a la lang hauh lo. Chu chu Lawibual tlangval chuan an mit sir ralh thin. A la thu ngawi run mai si. Mikhual tan thut ve reng chu a mawi tawh chiah lo a ti deuh ni tur a ni. A thiante chu melhin an mawng an kan ta a. Zavawra chuan, Thianpa, ti rawh. Zawlbuka min hruai loh te chuan kan lawi lut ngam nang, che chhuak dawn ila. A han ti a. Dokhuaia chuan a ngei ve deuh tawh ni tur a ni. E khai! Khualkhua nula rim ngam meuh Zawlbuk lawi luh ngam loh thu awm suh. Min lo zu ṭin san mai tawh u. Zanlai pelh hma chuan ka ṭin ve pawh ka inring lo. Hei hi chu Rovi nena kan zan tin dan a nia. A han ti ve deuh kher a, Romami pawh a lo nui sak mai. Lawibual tlangval lungawi lo hmel chu nuihzat thlak zawk tak a ni. Lawibual tlangval te an chhuah hnu chuan Romami bulah chuan an tawlh hnai a, Rovi, naktukah khua hi kan chhuahsan dawn asin, a han ti a. Romami chu a meng dul nghal raih. Khawi lamah? A lo ti sap a. Dokhuaia chuan, Kharpui lam kan pan lawk a ngai a ni. A han ti leh a. Romami chuan, Lung a va leng duh dawn ve. Tiin a lo phun sap a. Dokhuaia chu nui hak a. I lung ka ti leng zo ve tak tak dawn a mawni chu le? Tih pahin an melh ralh a. Romamin a lo en ve kiau bawk si. An inmelh dun vang vang a. Chutah an insum thei tawh lo ni tur a ni. An inpawm chawt a, an inkuah zui nghal vawng vawng mai. Romami beng bulah chuan Dokhuaia chuan, Rovi, ka hmangaih lutuk che, a han ti a. Romami pawhin, Keipawn ka hmangaih che, a lo ti ve sap a. Rei tawk fang an inkuah hnu chuan an inthlah ve ta hram a. Dokhuaia chuan, Ka kalsan che a tul rih dawn si a, kha mihring bulah khan lo fimkhur viau ang che. Thingphurpui tih vela a sawm che pawhin lo chhuahpui hauh suh. A mitmengah khan mi tha a ni lo tih ka hre thei a ni. A han ti charh charh a. Romami pawhin, Aw le, i thu chu ka lo zawm tlat ang. Tluang takin han kal ula, dam takin in lo kir leh thuai dawn nia, a lo ti ve a. Zan a rei lam ta deuh bawk a, Dokhuaia pawh Zawlbuk lam pan turin a tho chhuak ve ta. Kawngka bulah chuan an han inkuah leh vang vang phawt a. Chutah Dokhuaia chu Zawlbuk lam panin a kal zui ta vawk vawk a. Zawlbuk a thlen hmain Dothanga nen an intawk a, Zawlbuk chu an lut rual ta a ni. A tuk hma takah chuan Dothanga te panga pawh Kharpui lam panin an chhuak ta. Mawngkawn leh Kharpui inkar hi tlangval chak tha tan pawh karah zan li chu hman ngei ngei a ngai a ni. Anni panga lah chu Kharpui awmna tak hi hria an awm der si lo. Parliani nu in Mualvum awmna a thiam tawka a hrilh zuiin an kal ve mawp mawp mai a ni. A zan khatna buaina engmah tawk lovin an hmang liam ve mai a. A tuk pawh harsatna awm lovin an khan zawh lai chu an zawh ngat ngat a. Tlai lam ni sukchen ai mahin a hniam tawh ang tihah chuan luite hnar kin rem zet an thleng a, an khawram valh chin pawh an pel thui viau tawh. Chu luite hnar kinah chuan riah buk sualin an thawm ve laih laih a. Chutia eng dang mah ngaihtuah lova an awm lai chu tumah kha che tawh suh u tih thawm an hre ta thut mai. Aw lo chhuahna lam an han hawi chuan pasal tha kum bih tam lam tawh tih hriat tak hian silaiin a lo tin vah chu an hmu a. Siampawra chuan, Ral kan ni lo ve, zan khat chauh helaia riah tum mai hi kan ni, a han ti a, chu pa chuan, Kan la hria ang chu, tiin an hriam khu zu khawm rawh u, a han ti zui zat a. Tlangval pakhat hi hnim buk kar atanga rawn chhuakin An hriamte chu khawmsak an tum a, Siampawra chuan a lo phal ta tlat lo. Silai a tin rengtu chuan, Tlangval, at so lo mai rawh. Ka ṭhelh dawn hauh lo che nia. A tih pawhin, I duh leh min kap mai rawh, ka hriam hlatah ka awm ngai lo. A ti tlat mai si. Chu pasal ṭha lah chuan tute nge an nih pawh a chian loh han kah ngawt chu a hreh ve deuh bawk nen. Tute nge in nih? A han ti leh ngawt a. Dothanga chuan Hmawngkawn mi leh sa an nih thu te, Kharpui lam pan tur an nih thu te an sawi takah chuan. Pasalṭha chuan a silai chu lek hniamin, A ni maw? Min ngaidam teh u. Keini hi khawzing khua kan ni a, ni hnih liam ta ah khan tute tih hriat loh hian kan khaw nula pakhat an ru bo va. A nuṭapa leh a ṭhianpa an that zui bawk a. Chuvang chuan kan khaw ram valh chinah kan phek zawn tawp mai a ni, a rawn ti ve ta a. Thangdela chuan, Chu, an hnu chhui tur pawn hnutchhiah nange? a lo ti a. Chu pasalṭha chuan, Hnutchhiah e, mahse thui tak kan chhui hnuah an hnu kan hloh daih alawm mawle, a lo ti ve mai a. Dokhuaia chuan, Ani chuan zan in chu hetah riak ho ila, naktukah kan bih ho chhin dawn em ni? A lo ti takah chuan chu pasalṭha chu an ngawi vang vang a. Hmawngkawn pasalṭha te theihna san zia a hre chiang bawk a. E, nangnin min pui theih chuan kan lawm khawp ang chu, a ti ve ta nge nge a. Khawzing pasalṭha hi Lamsuak a niin pasalṭha khualthang a ni ve a. A kum bih hi tam ve deuh mah se, an Lalhrang aia hian kutke berah a la neih tho a ni. Chumi zan chu Khawzing pasalṭha te nen chuan riak tlangin A tuk hma takah hnu an hlohna lam chu an pan ho ta a. An hnu hlohna hmun an thlen chuan Dothanga chuan hnu lang thei chin chu thui takah bih letin a rawn let leh a. Hnu tawpna vel chu uluk taka a bih hnu chuan hnu tawpna chin chiah a thingtu luang chungah chuan an lawn a. Zawh phei zai zaiin thingtu luang hmawr tawpna lunghmun chin chu an bih leh ngar ngar a. Helamah lo kal ru le. A han tih chuan rang takin an rawn kal thuai a. Lunghmun chin chu an zawh leh ngat ngat a. Lunghmun an pel leh chiah chuan hnu a lo lang fiah leh viau tawh a. Hnu lo lang chu an zui leh ngat ngat a. Lamsuaka chuan, Kan hnu zui hian buk tlang khua a va tin zawn deuh ve maw? Hei tunah pawh an ram valh chin kan lut tep chu a nih hi. A han ti charh charh a. Thangdela chuan, Buktlang khua nen chuan in inngeih vak lo em ni? A lo ti bauh a. Lamsuaka chuan, Ngeih lo, han ti em em tur chu awm lo va. Mahse Buktlang khua hi chu nel sual an awl khawp mai. An rilru a te kan ti dawn nge? An huat thu a chhia kan ti zawk dawn ni? A han ti a. Dokhuaia chuan, An huat thu a chhiat chuan an huat zawng a khawsa inkhawmite zingah an lo awm a ni mai lo maw? A han ti ve leh a. Lamsuaka nau hruai pakhat chuan, Kan hnung deuh tawhah khan Roira leh a thiante ram chhuak leh Buktlang tlangvalte ram chhuak an inhmu thiam lo deuh a. Roira te khan an um haw ni awm tak a ni, a rawn ti a. Dothanga chuan, Chumi kal zelin a hrinchhuah chu a va nih hmel ve. A lo ti ve thuai a. An kal thui deuh hnu phei chuan an hnuchhui lai chu a lo lang fiah tawh kher mai. Hmun pakhatah chuan an riahna hnu ni awm tak an pal chhuak a. An chhui thui zel a. Buk tlang chu an hnuchhui chuan a pan tih an hre chiang tawh viau a ni. Dothanga chuan, Pasaltha, hei buk tlang in tih lam chu a pan a nih hmel a. Engtia hmalak tur nge niang? A han ti a. Lamsuaka chuan, An lal kan be tawp mai ang chu ka ti. Buktlang lal sawmi dik deuh mai a ni a. Hma min lakpui dan a hre ngei ang, a lo ti ve mai a. Dokhuaia thung chuan, Ngawi teh pasal tha. An lal biak ngawt chu a fuh dawn em ni? A tlangval te thil tih a nih chuan a lo thup ve mai lawng maw? A lo ti ve thung a. Lamsuaka chuan, Thil ni thei tho chu a ni. A lo ti ve leh mai bawk a. Hmalak dan tur an sawi khawm nak nak hnu chuan Buktlang khua a luh phawt mai chu tha an ti tlang deuh ni tur a ni. Buktlang khaw pan chuan an kal leh ta a. Nithlang her hret hnu chuan Buktlang chu inpal lutin Lal in lam pawh pan nghal lo chuan Daifem deuha inah chuan Dothanga leh Lamsuaka chuan a han lut a. Nu upa ve lam tawh hi lo awmin Dothanga chuan, Ka pi, thil kan lo zawt lawk che. Kan hnung ni hnih thum vel liam ta ah khan inkhuaah hian nula rawn hruai lut an awm em le? A han ti tawng mai a. Chu nu chu an ngawi vang vang a. Ngawi teh tlangval. Ni hnih vel liam ta ah khan nula tlangval tlan dun ni awm tak chuan kan khua an rawn kai tak kha mawle. A lo ti ve mai a. Dothanga chuan, Tlangval chu inkhaw mi em ni? A han ti leh a. Chu nu chuan, Ni lo ve. An sawi danah Kan upa Huluaia te lam hnai tak an ni awm kha maw? Tiin a lo chhang leh a, Dothanga chuan, A nih chu mawle, kan lawm lutuk e. Tiin chhuah leh mai an han tum a. Chu nu bawk chuan, Tlangval, nula chhungte kha in ni ngei ang maw? Kha nula kha a duh thu reng a hruai a ang lo deuhin ka hria a. Mahse ka hmuh dan mai mai chu a nia. Upa Huluaia te in an pan ta nih kha. Tlangval pathum vel nen an ni a, nula lah kha a hmel a tha phian leh nghal a, a rawn ti zui bawrh bawrh a. Dothanga chuan, Ka pi, kan lawm lutuk e, tiin an chhuak leh ta a ni. Kawtkaiah chuan an han ding muang zawk a, Lamsuaka chuan, Upa Huluaia te inchunge kan pan anga lal in zawk, A han ti a, Dothanga chuan, Lal in pan phawt ila, chumi hnuah Huluaia te in chu kan pan mai dawn lawm ni? Mahse in kut khan in hriam hlat hauh suh se, a han ti a. Lal in lam panin an kal zui nghal. Lal in an thlen chuan thawm a lo tha kher mai. Lal tual atang chuan Laichuh a chuan Lal inchhung a luh a han dil a. Tlangau pa in lut tura tih hnu chuan Dothanga leh Lamsuaka chauh chu Lal inchhungah chuan an lut ta a. Buk tlang Lal hrat velah chuan, Enge in duh? Khawi lam mi nge in nih? A lo ti chhum hmuk a. Lamsuaka chuan khawzing khua an nih thu leh an khaw nula bo an zawn thu te a han sawi a. Lal hrat velah chuan, A engah in nula bo ka khua te in rawn zawn ni? A han ti a, Lamsuaka chuan, An hnu kan rawn chhui zel a, i khuaah kan rawn chhui lut ta a ni. A han ti ve leh a. Upa Huliana chuan, A tlangval u min rawn zawng vel mai mai a nih chu. Kir leh ula hahdam tak khan va awm tawh u. A lo ti nui sawng a. Dothanga chuan, Ka pu, tlangval um a ni lo tih kan chiang a ni. A duh lo chung hruai lui a ni. A lo ti chang fak mai a. Upa Huluaia'n a chhan leh hma chuan Lalhrat vela chuan, Chu, ka tlangval ten in nula an rawn ru chhuak in tihna em ni? A ti bul ta hmuk mai. A awki ah chuan a lawm lo tih hai rual a ni lo. Lamsuaka chuan, I tlangval ten nih leh nih loh chu ka hre lo va, an hnu chu i khua a lut ngei si a ni, a lo ti ve thung a. Upa Huluaia chuan, Chu, min puh a nih ber chu mawle, a lo ti ve leh hram a. Dothanga chuan, Aw le, eng pawh ni se kan chhuak phawt ang e, tiin Lal in chu an chhuahsan ta a. Kawt chhuah lam chu an pan leh nghal. Kawt chhuah an thlen chuan Lamsuaka chuan, Lalhrat vela lo zawk lo tawng ve thin kha Upa Huluaia chu a ni ngei ang. A thil sawi danah khan hriat a nei tlat a rinna ka nei. An tih chuan Siampawra chuan, Zanah hruai chhuak ila kan dawp anga ni mai alawm. Hun khawhral hman kan ni lo. A lo ti hluk a. Lamsuaka chu lo nui hak mai. Tih dan dang vak awm hek lo. Naupang pakhat hnenah Upa Huluaia te in awmna an zawt a. Zan lama chet thawh tur chuan daiah khua an nghak tlai ta a. Lenglen hun vel a ni tawh. Buk tlang khua pawh naupang pawn to thawm a ri chel chul mai a. Dothanga te ho pawh hmun hniah inthenin Lamsuaka naute pathum leh Siampawra chuan Upa Huluaia te in lam an pan a, Dothanga te pali chuan Lal in lam an pan thung. Upa Huluaia te in an thlen dawnah chuan Upa Huluaia Lal in pan tur an kai ṭena a rawn chhuak chiah an hmuh chuan Siampawra chu a dawk chhuak thut a, Upa Huluaia tukhumah chuan an chhu bur mai a. Pu nghal vawkin kawt chhuah lama panpui nghal ta nul nul mai. Khual a tlai vak si lo. Naupang pawn to ho chuan an en hu hu mai leh nghal. Lamsuaka chuan nui suk chungin a nau pakhat chu Dothanga te koh tirin Siampawra chu a zui ve mai bawk a. Siampawra pawh a kal chak bawk a, kawtchhuah chu a thleng thuai mai. Lungdawh thlang biru deuh laiah chuan nghatin a thiante chu a lo nghak a. Lamsuaka rawn thleng chuan Che ti lak pawh ka ring hleinem. Nui deuh hui chung hian a rawn ti a. Siampawra lah chuan a rei mai mai. Tih tur hi chu tih nghal hmiah zel tur a lo ti mai a. Rei vak lovah Dothanga te pawh rawn thleng ve in Upa Huluaia chu hmun hla deuh zawk panpuiin khawchhung atanga an thawm an hriat phak lohna tur hmun an panpui a. An duhna hmun an thlen hnu chuan Siampawra chuan Upa Huluaia chu dim lo zetin a han nghat chawrh mai a. A thaw hawk a. A harh chiang nghal viau ni tur a ni. Tute nge in nih? Enge ka laka in duh? A rawn ti chhuak thawt mai. Dothanga chuan zawi fiah tak si hian, Khawzing nula kha khawiah nge a awm? A han ti a. Upa Huluaia chuan, A vengtu ka ni em ni? A lo ti bak ve hlak a. Laichua chuan, Lulul chhuai tum a ni maw? Tih leh a ke zung tang ulh an rual mai chu. Upa Huluaia ṭe nghal tuar. Upa Huluaia chuan, In va chak lo rua em? A han ti leh ṭhawt a. Lamsuaka chuan, I kum upatna hi kan zah viau na a, kan duh min hrilh loh chuan hrehawm i tuar viau dawn a nia. Tiin a lo vau ve char char bawk a. Upa Huluaia chuan, Nangni khaw nula chhete kha nga tan nge ti se min ti? A han ti leh hram a. Chutah zet chuan Siampawra thinin a tuar leh ta lo. A chem phawrhin, I sawi dawn nge i lei ka tan sak dawn che? Tiin a hmet ang a, a lei pawh dawh sak an tum mai chu. Upa Huluaia hlau lutuk chuan thei leh thei lo hian a kutin a lo nem ve ṭawk ṭawk mai. Siampawra chuan thlahin, Hun kan ngah lo a nia, sawi thuai rawh. A han ti leh ṭhawt a. Upa Huluaia chuan a zep rei poh leh na a tuar hnem mai mai dawn tih a hrethiam ve ta aniang. In nula kha Phulmawi khua a ka thianpa fapa in a hmel duh tlat mai a. Kha nula lah khan lawmpa a lo nei bawk si nen. An tum loh deuhin an ru chhuak ta mai a nih kha. Tunah ka in an la awm e, a ti ta nge nge a. Siampawra chuan, Aw le, tunah a rutu leh a ruka chu kan hruai chhuak nghal ang. Finrawl chhuah a, in tlangval te i auh khawm vaih chuan inkhua hi kan hal ngei ang a, thisen a luang viau bawk ang. Tiin a phih tho nawlh a, khaw lam pan chuan a nawr kal nghal dawt dawt mai. Lenghawn ar khuan hnu hretah khuaah chuan inpal lutin Upa Huluaia te in lam an pan nghal a, an thlen chuan inchhungah inzui lutin kil khatah chuan khawzing nula chu a lo thu kun chal mai. Mei eng hnuaia an pasal tha Lamsuaka hmel an hmu chu a lawm hle tih a hmel a hriat theih. Lamsuaka chuan, Theri, ti rawh le, khaw lam i pan tawng hmiang. A rawn tih rual chuan Theri chu a ding nghal zawk a. Mahse, a bul lawk a lo thu tlangval pakhat chuan, Khawiah mai kal lovang, a lo ti ve ta tlat. Dothanga chuan, Nang pawh khan min zui ang che. Tiin a pan hnai nghal a. Chu tlangval chuan a kut a rawn vai nghal fu a. Dothanga chuan lo man sakin an herh nghek mai a. Chu tlangval chu a ṭe zui nghal that. Khumpui lam aṭang chuan Upa Huluaia nupui chuan, Enge ni ta? a rawn ti ve that a. Upa Huluaia lah chu engmah sawi ngam tawh hek lo. A ding ngawi reng ringawt a. Dothanga chuan a kut lehlamin Theri chu a kai a. Lehlama phulmawi tlangval ban chu herin pawn lamah a nawr chhuak nghal dawt dawt a. Upa Huluaia in atanga chhuakin kawt chhuah lam an pan zui nghal. Chutah le, Upa Huluaia chu ral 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 tiin a au ta chiam chiam mai. Buk tlang tlangval te pawh an hriam nen an rawn thawk chhuak nghal thuai a. Dothanga te erawh hmanhmawh zetin kawt chhuah lam panin an tlan hlawk hlawk thung a. Buk tlang tlangval te chuan an rawn um ve nghal bawk. Kawt chhuan thleng tep tihah chuan Siampawra chu a ding thut a. A eng chu kan hria ni maw? Dawi zep leh tihsual nei zawk ang hrima kan han tlan tak chiam chu le. Tiin a chem a phawrh a. Anmahni rawn umtute hmachhawn tur chuan a lo ding kak ta teuh mai. Thangdela leh lai chu a pawh ding ve nghal chatin Siampawra bulah chuan an ding ve ta hmiah mai a. Dokhuaia pawh a rawn let ve bawk. Buk tlang tlangval te an rawn thlen chuan lai chu a chuan, Let leh thuai rawh u, dam in la duh chuan. An lo ti thum ṭeng chhuai mai chu buk tlang tlangval ho pawh an ding chawih hlawm a. Siampawra chuan, Tihna cheu kan duh lo va nia, kir thuai rawh u. In pawi engmah kan khawih lo. A han ti thum leh dut a. Buk tlang tlangval pakhat chuan, Kan lal hmaah in insawifiah phawt a ṭul ang. A rawn ti ve ta tlat. Chutih lai chuan buk tlang pasal ṭha Zebuaia a rawn thleng ve ta. Zebuaia chuan, Tute nge in nih? Engvanga min ti ral khel zawnga chet thaw nge in nih? A rawn ti nghal tawng a. Dokhuaia chuan, Tute nge kan nih inhriat a pawimawh lo. Kan ti ral khelh che u lah kan hre hek lo. Kir ula, min rawn zui tawh suh u. Ti leh inher hmak chuan rual a, a thiante bulah chuan, Tiru, i kal ang u. Tiin a kal zui hmiah mai a. Zebuaia chuan chuti taka hlau lotu leh ngai pawimawh lotu chu a ngai thei vak lo ni tur a ni. Ding nghal rawh, chuti lo chu nuamin thai hauh lo vang. A han ti vin thawt a. Dokhuaia chuan tuman cheng rang an rawn hum chhuak lo tih a hmuh ve vek avangin hawi let eih lo hian hma lam chu a pan lui zel a. Zebuaia chuan a kianga tlangval te hnenah chuan, Man vek rawh u, a han ti thawt a. Buk tlang tlangval ten hma lam an pan tur chiah chu thal fang rawn dawk furin a hmasa ber pen lehna tur takah chuan a bur nghal chat mai. A ṭe thawt nghe nghe. Dothanga chu thim zing atanga rawn pen hnaiin, Tumah khan luhlul chhuah suh u, tiin meichher nena ding thap buk tlang tlangval te chu an melh kual ram ram a. Buk tlang tlangval te hian an bawh mai ngam tlat lo. Pasal tha huhang chuan a ti zam deuh nge tih pawh hriat loh. Chu bakah eng pawimah an tawh hriat an nei bawk si lo. An upa au rawl hria khan hriam dang pawh chuh hman lova chem tum nen ngawt tawng pawng kawh chhuah ve tawp an ni mai bawk si. Chutih lai chuan upa Huluaia a rawn lang ve ta. Khawngain mi hruai kha rawn dah let rang rawh u, a rawn ti nghal tun tun a. Lamsuaka chu rawn kal hnai vein, Ngawi teh pu a, i mi sawi hian kan tlangval pahnih ngawt an that asin. Chuti ngawt chuan kan hlan let hauh lo ang che u, a rawn ti ve ta tlat mai. An upa a rawn lan takah chuan Zebuai a rawn pawr thar lehin, Kan upa sawi ang khan in mi hruai chu rawn dah rang rawh. A nih loh chuan khawi mah in thleng lo vang. A rawn ti chhar chhar a, Siampawra chuan, Ve vak vak che chuan, kan thleng nge thleng lo chu kan hria ang chu. A ngamfa chuan min dan han tum chhin ula. A ti leh ta cheu cheu mai. Dothanga te chu an tawlh hnung hret hret a, an tawlh liam tep tihah chuan Zebuaia chuan, Buang aw, khawi man thleng tur a ni lo. Tih tuar pahin a rawn tlan dawk zawk a, mahse thui a thleng hman lo. A hlawm nawk a, a vial nghal ngawl ngawl mai. Laichua chuan a talh tumin a lo hem chu niin a hem tu tha a tha bawk a, ngaiawh leh tur chuan hun a duh rei ve viau ngei ang. Buktlang hian pasal tha mumal an neih loh avang hian an lal leh upa te pawh hi an buai ru viau thin a, Zebuai a tih loh hi chu pasal tha tih a koh tur an nei tlat lo. An pasal tha ber a tluk takah chuan tuman hnaih hmasa ngam hek lo. Dothanga te chu muang changin an tawlh liam ta a. Upa Huluaia chuan, Nep hlawm lutuk. Kha zat lek pawh kha in bawh ngam lo a maw? A ti tun tun mai a. Dothanga chuan Lamsuaka hnenah chuan, Tikhan lo va kal char char ula, keinin min um zui nge zui lo kan lo bih khawtlai deuh ange. Kan rawn pawh leh thuai ang che u. An tih chuan Lamsuaka chuan, Ngawi teh u. Keimahni vangin in buai thui ta. Nangni lo va kal zawk ula, hei ka naute pahnih nen hian kan lo hnufual zawk ange. Ti ve bawk mahse Laichua chuan, Sawi duh a ngai lo, kal tawp mai rawh u, tiin a nawr kal nghal dawt dawt a. Inhnial buai rengna chi ni hek lo. Lamsuaka pawh hreh tak chungin an nula chhanchhuah leh an mi man pakhat hruai chuan an khaw lamah an let zui ta vang vang a. Dothanga te panga pawh hnim buk karah pil bovin buk tlang lam chu an bih ran mai. Reife an nghah hnu pawha rawn um zuitu thawm reng an hriat tak lo avangin Lamsuaka te chu an zui ve leh ta a ni. Chak takin Lamsuaka te chu an um leh ta char char a. Mual pakhat an zawh leh dawn tan chiah tihah chuan an hma lamah hmeichhe ṭe tuar thawm an hre ta. An dawk chhuak nghal zawk zawk mai. Lo fing hnih vel an tlan leh chuan An hma mau tluk thum vela lamsuaka inhrosa kak kak thawm an hriat chuan Dothanga leh Dokhuaia chu chak lutuk a tlan dawk zawkin lamsuaka lo hual thap tute zingah chuan an lum lut dun tawp a. Dinchhuah pa an chem an han vai kual dun pawp mai chu lamsuaka lo hualtu tlangval pahnih chu an tlu zui tawp a. An nula hruai kut lo chelh runtu Buktlang tlangval pakhat chu Siampawra chuan Rawn tlan phei puat pahin a rawn vai thu ve nghal hnawk. Thangdela leh Laichu a rawn thleng ve pawh an vir dun nghal zawk zawk a. Buktlang tlangval te chu an ṭe ṭhawt ṭhawt a, an thal zui tawp tawp bawk. Kar lovah an tlu zo titih ta mai. Khatia kawtchhuah an tawlh liam san chiah khan an pan lam tur an hre chiang bawk a, tlangval 15 velin an lo tlan khalh a, an lo chang hi a lo ni a. An inrin loh lai rawn bawh thut an nih avangin Lamsuaka nau pakhat pawh an lo tuk thlu ve hman a. Lamsuaka pawh a him kim bik lo. A awmah khap chen aia thui mah a lo kak thla raih mai. Laichua chuan, Khanglang hlawm chuan, an khua ka va hal dawn emaw ni le? A ti bui bui reng a. Tirawh i va hal ang titu awm ngat se chuan a inpeih rang viau ngei ang le. Lamsuaka chu a nau pakhat a chan ve avangin a thinrim kher mai. Ngawi rengin a nau ruang melh chuan a ding khawh to mai a. Dothanga'n, Pasaltha, engtin nge ni zel dawn? A rawn tih takah chuan harh chhuak zawkin, Aw le, tawka ruang hi phum ila, kan khaw lam kan pan dawn nia. Buk tlang chu ka la tlawh leh khawp ang. A la rawn ti hram a. Tawka ruang an phum hnu chuan buk tlang tlangval te ruang chu an thlang kham a, an nam liam vek a. Khaw zing lam chu an pan leh ta a ni. Karah zan hnih an riah leh chuan khaw en laiin khaw zing khua chu an inpal lut a. Lamsuaka ho chuan lal in an pan ṭham ṭham a. Khawzing nula ho chuan Dothanga leh Dokhuaia chu an en duh kher mai. An hmel thatna piahah an hmel in ang lutuk chu an hmu duh hle a ni. Lal in an thlen chuan Lal pawhin a lo lawm thiam hle mai a, a nula bo an rawn hruai let bawk nen. Lal chuan a pasal tha chu a fak bang lo hi a ni ber awm e. Mahse Lamsuaka chuan, Lalpa, hei Hmawngkawn pasal tha te hi tawng hlauh lo ila chu kan nulai pawh hi kan hmu hauh lovang, a han ti a. Hmawngkawn pasal tha tih thawm an hriat chuan an thu ngil nghal awt mai. Upa pakhat chuan, Eh, pasal tha, Hmawngkawn pasal tha i ti elo? I sawi takah chuan hei, Dothanga te unau in niang maw? Tiin Dothanga te lam chu an hawi a. Dothanga te pahnih chu an lo bu nghat a. Lal chuan, He khai, pasal tha te khawpui atangin khual tha ka nei anih chu le, a lo ti ve bawk a. Lal fanu nulat hre ve tan tawh chuan Dothanga leh Dokhuaia chu a lo melh tawn ve chhen bawk a. Dokhuaia chuan, Lalpa, i khua hian zan hnih khat kan riah chu min phalsak em ang chu maw? A han ti a. Lal chuan, Thei tuk e, in duh chen chen in cham thei ang. In khua angin en hmiah a ro. A lo ti dam vei thluam a. An mi man pa lam chu an hawi leh a. Rip chhungah lo va dah rih rawh u. Zan lamah a chung thu kan rel ang. Ti hmuk pah chuan a seki no chu an tlak pup a. Chutah rawn hawi chhuak lehin, Tlangau pa, hei kan pasal tha te hi hah zu han zuk rawh khai. An chhawl te pawh hal tawh ang. A han tih zawm leh zat a. Khaw zinga zan khat an riah leh hnu chuan a tuk zingah kharpui lam pan tur chuan an chhuak leh ta a ni. Harsatna tawk lova tluang taka an kal a nih chuan kara zan hnih an riah hnuah kharpui chu an inpal luh mai an ring a. A zan khatna chu harsatna awm lovin an tling tla ve mai a. A tuk hma takah che chhuakin kharpui pawh an hnaih ve zel a, ni suk chen vel a nih chuan kawrte kam hmun rem laiah riah buk an sual a. Dothanga leh Thangdela chu zanriah chawhmeh zawng turin an thlang lamah an liam zui nghal. Lo fing chen zet tur an chhuk hnu chuan mual ding lamah per kaiin thui pawh an la kal hman lo. An piah deuh a tawitawrah tlan sakhi zang hang lo kun kat kat chu an hmu ta. An thal fang chu a dawk rual thawt a, sakhi pawh chu a zuang zawk a, a tla bawk zawi thlawrh mai. An han ngaihchan leh deuh vang vang hnu chuan a thi chiang thaw khatah ngaiin an pan hnai nghal a. Thangdela chuan sakhi chu pu nawlhin buk lam an pan leh ta. Buk an thlen hmain kawrte tuiah chuan an han insil dai leh te te a, buk lam pan chuan an kal leh ta a ni. Buk an thlen hma chuan Thangdela chu an kuk deuh rui a, buk atanga an rawn chhawn ve mai a rin nen chhawn tun awm tlat lo. An kal zel a, buk an han thleng chu tumah reng an lo awm lo. An buk sak lah chu delh chhiat tih a hriat hle. Lei lam an han bih uluk deuh chuan thisen far an hmu ta tlat. Hnu uluk zawka an han bih phei chu mi sawm vel zet tur hnu an hmu a. An thiante chu tuten emaw an man tih chu tu hrilh hriat mah an ngai lo. Dothanga chuan, Eng pawh ni se zanriah bar phawt ang. Eng em an ti bik lo vang. That duh ni se helaiah pawh an that thei reng a, an hruai daih danah hian thah mai an la tum bik lo tih a hriat thei a ni. A ti tak avang chuan hmanhmawh zetin an sakhi ka chu an chan sawk sawk a, zanriah an bawl nghal bawk a. An hmanhmawh bawk a, an inpeih hma viau mai. Zanrian bar chhung chuan an sakhi sa chu mei na takin an ur nghal a. Zanrian bar kham chuan vaibel an han zu leh talh talh phawt a. An sarep chu la fip viau lo mah se an in ah sem a. Dokhuaia te mantute hnu chu an chhui zui ta a ni. Hnu chu Dothanga mitah chuan a lang chiang viau a. Thangdela erawh Dothanga mit ringin a kal ve mawp mawp hi a ni ber mai. An hnu zuite chuan an hnu an thup lem lo bawk a, chhui a har lem lo hle a. Lo fing hnih zet an chhui hnu chuan an piah ralah chuan meichher de va va an hmu ta. An mi um lai te ngei an nih ringin an kal chak zual sa va. Khatia Dothanga te pahnih an liam hnu lawkah khan zanriah bawla an phet buai nak nak laiin mi sawm vel hi an rawn lang thut a, che tawh lo turin an rawn vau zui a. Dokhuaia chuan, Ekhai, pute u, ral kan ni lo ve. Zan khat lek helaia riah hi kan tum mai a nia. A ti pawhin an phuar zui nghal hmiah mai a. Silai kausa leh thala an tin reng avangin chet han lakna hman an nei tlat lo. Lai chu an phuar ve tur chu a lo duh hlek lo mai a. An hotupa chuan lai chu a hnar a chum bur pahin a awmah an tlawh dawp mai chu an buk zar delin a tlu hual a. A hnar atangin thi a rawn chhuak zaih zaih mai leh nghal a. A bek a silaia an tin chilh takah chuan at so zelna chi ni hek lo. An phuar ve ta a ni. An phuar zawh chuan an kalpui ta nghal a. Thui tawk tak an kal hnu chuan ngaw chhungah chuan a thim ruih tawh. An hruaitupa chuan a naute chu meichher chhit tirin hma lam chu an pan zel a. Dokhuaia te pathum pawh thuawi deuh hian an kal ve zel bawk a. Remchang erawh an melh kar thung. Anmahni mantu hi pasal tha fing ve tawk tak a ni tih chu remchang a siam duh miah lo danah a chiang hle awm e. Kawrte pakhat kamah rei vak lo an chawlh leh zawk hnuah an kalpui leh ta a. Siampawra chuan a tuar thei ta ngang lo ni tur a ni. Engvanga min phuar ngawt nge nih le? In pawi enge kan sawi a? a han ti a. Tlangval pakhat chuan, Kal mai mai rawh, tih pahin a nawr nghal dawt dawt mai. Siampawra chuan amah nawrtu chu rum zet a melhin, I la inchhir khawp ang, tih hluk pah hian a kal ve leh mai bawk a. Khua rawn thim tak tak ta. Ngaw hnuai chu a vawt vur tawh mai a. An hma hruaitu lah chu enge a hriat ni? A hmanhmawh tulh tulh mai si. Laichua chuan, Ka chhuah thei hlauh chuan in va chak dawn lo ruai aw, a ti leh bul bul thin a. Lenglen ar khuan hnu daih awmah chuan buk saksa pakhat thlengin tah chuan an chawlhpui ta a ni. Dothanga te pawh an hma a meichher ni awm tak an hmuh lamah chuan hmanhmawh takin an duk phei nghal pur pur a. An chak dun bawk a, lenghawn ar khuan hun awm velah chuan an hma a meipui inchhep hluah chu an hmu chiang tawh viau mai. Thawm dim taka hnaih phei zelin mau tluk khat vel chauhin an inhlat tawh. Dothanga chuan uluk takin buk lam chu an thlir a, a kil thim lai deuha an thiante phuar chunga lo thu tlar thap chu a hmu ta. Rum nghatin a hnaih leh hret a, chet an thawh hmain tute nge an nih a, Khawi khua nge an nih hriat hmasak zet a duh tlat a ni. An buk atanga hlam khat vel leka hla ah chuan an thu dun ran a, buk lam thawm chu an ngaithla dun kar mai. Buk chhunga tawng thawm lah chu a zawi viau mai bawk si. Dothanga chuan thawm dim takin an hnaih leh hret a, buk hnung lawkah chuan a thu ping chal tawh. Uluk taka beng an dawh chuan an tawng thawm a hre ta. Pakhat hian, Hotupa, kan mi man te sawh. Kan mizawn te chuan ni lo tih a chiang reng mai a, engtin nge kan tih ang? a han ti a. An hotupa chuan, Kan man tawh a, kan khua an pan tih pawh a chiang reng a, chuvangin khua a kan hmel an hmuh leh si chuan a dik lovang. Chuvangin naktuk zingah kan that mai dawn nia. Hei, pakhat hriam lah hi a tha kher mai leh nghal a, tiin a lo chhang a. Pakhat chuan, Chuti a nih chuan tunah kan that mai dawn em ni? Naktuk zing nghah kher enge tulna? a lo ti ve thung a. An hotupa chuan, Hmanhmawh suh u. Naktuk zingah engti tura helai rawn kal nge an nih tih te kan zawt hmasa phawt ang chu. Nghet tak khan va phuar ula, mut zai rel dawn ang u. Nizan lam mutmu kan tuah that loh em kha? A ti takah chuan pakhat chu buk pawnah chhuakin Dokhuaia te an phuarna chu a va en fel hnuah buk chhungah chuan a rawn lut ve leh mai bawk a. Dothanga chu tawlh hnung lehin mau tluk hnih vel an tawlh hnun leh hnu chuan thingbul nghengin an thu dun vang vang mai. Khaw chhungah chuan awm se zanlai ar a khuang al al tawh ang tih velah chuan buk lam chu an hnaih phei leh ta. Buk an va hnaih chuan muhil hnar kak kak thawm an hre thei a. Dothanga chuan buk chu vei lamah helin a thiante awmna chu hnung lam atanga pawh a tum a ni. Fimkhur tak chuan a hnaih hret hret a, Dokhuaia te thut mutna atang pawhin hlam hnih vel chauh a hla ah a awm tawh. Hma lam pan a tum leh chiah tihah chuan buk atangin pakhat hi a rawn chhuak a, thlang deuhah chuan a zung tur tur a. A zun zawh chuan an mi man te chu an thlek vung vung a, buk chhungah a lut leh ta. Dothanga chuan hmuam da chhung vel an nghak leh te te a, hma lam panin a che chhuak leh nghal. Dokhuaia te awmna chu an hnung lam atangin a pawh thei ta mai a. Mahse thawm an dim hle loh chuan buk nen inngheng deuh thaw a awm an nih avangin an thawm an hre ve thei tlat. Siampawra hmui chu hupin keimah Dothanga a beng bulah chuan han ti sapin a kut phuarna chu a zai chah sak nghal a. Midangte pawh a zai chah zawh sak hnu chuan an ralthuam an man sak te chu lak kir leh ngei an duh bawk si. Lai chu a chu a hawi thut thut a, an thlang deuh a lungtum lian fahran khawte chawi lungtia zet tur chu a chawi vawk a. Buk den nan chuan an hmang reuh mai a, buk chhunga ṭe thawm chu ring ṭha rawng rawng tak a ni. Lai chu a lung den chuan buk chhunga awm mi pakhat ke chu a delh sawp chiang kher mai. Anni ho lah chuan an chhak lam ko rawn chimah ngaiin hmun him lam pan tumin an buk aṭang chuan an rawn put chhuak nghal zung zung a. A lo chhuak hmasa apiang chu lai chu a leh Siampawra chuan an lo khawng thlu nghauh nghauh mai a. Mi pariat zet an khawn thluk hnu chuan an hotupa ber kha a hmel hmuh tur a awm ve ta tlat lo. Lai chu a chuan buk den nana a hman lungtum chu an theh sawn leh a. Tlangval pakhat ngal sawp vek a lo then chawk chawk bak chu hmuh tur an lo awm tawh tlat lo. An hriam an lak sak te chu an han la sang sang a, Dokhuaia chem a lo awm ve ta tlat lo mai. Dokhuaia chuan kil tin an melh kual a, an thuam dang zawng chu a kim thap si. A chem chiah a kim loh danah an hotupa tlan chhuak ta chuan a keng zel tih an hrethiam ta a ni. Dothanga chuan an mikhawn thluk te chu phuar tirin Buk hnung lama an hotu pa ber hnu chu Dokhuaia nen an han chhui zui a. Lo fing hnih vel an chhui hnu chuan khaw lam zela panah ngaiin an let leh ta zawk a. An thiante bul an thlen leh chuan an mikhawn thluk te pawh lo harh ve tawhin Laichua chuan thil a lo zawt mek a ni. Dothanga chuan pakhat chu ṭham kan nawlh pahin, Tu khua nge in nih? a han ti ṭhawt a, mahse luhlul a lo chhuah ve tlat. Ngawi rengin Dothanga chu a melh ngar mai a. Dokhuai a hriam hlut ber a hmu zo lo thinrim chuan, Luhlul chhuah duh suh, tih pahin a nakah a rawn chhuih zawt a, a let nghal tawp. A chhuihna deuh a niang. A nak dawm chuan a vial ngawl ngawl mai. Dokhuaia bawk chuan phih thawh leh lawp pahin, Sawi vat rawh, a han ti leh tuar a. Chu pa chuan kharpui a han ti sap a. Dothanga chuan, Mualvum salin man te khan la dam kim em? a han ti leh a. Chu pa chu a meng nghal kawk mai. A ngawih leh tak rengah chuan Laichuah chuan rawn hnaihin I tawng tha peih vak lo a nih chuan tawng ngai tawh lo turin kan siam ang che. Tih pahin a ka chu kawih an a, a lei pawh dawh sak an tum mai chu a va hlau tehlul em. Rak tuar chungin ka sawi ang ka sawi ang a ti chul mai. Dothanga chuan, Mualvum Lalpa kha la dam em? a han ti leh a, chu pa chuan a hlau bawk a niang. An zawh bak thleng thleng chuan a hrilh fai ta leng a. An hriat duh an hriat takah chuan khuan hlat tawh lo bawk a, Kharpui tlangval te chu phuarin khaw lam pan chuan an chhawm zui ta a. An thianpa lai chu a lungdenin a chilpa kha zawn tirin an kal sawt lo hle mai. Hmanhmawh chhan tur an nei hran lo bawk a, an mi chhawmte zai ngai chung zelin an hnungah an kal ve zel a. A tuk ni tlangsan viau tawh hnuah Kharpui khawdai chu an thleng a. An mi mante chu dai hmun biru deuh laiah thingah nghet taka phuarin Dokhuaia leh Laichuan an lo awmpui a. Midang zawngin khua chu an pansan ta a ni. Khua an luh chuan an lo hmu duh kher mai. A bikin nula mit chu an la zual viau ni tur a ni. A hmu apiangin an melh zui vawng vawng zel. Lal in lam pan zelin lal tual an thlen chuan Dothanga chu a rum dat mai. Eng dang vang a ni lo. Lal in sum hmun a sal tih hriat tak putar ni mai awm lo mu bala hmuh vang chu a ni. Lal tual atang chuan Siampawra chuan Lal in lawi luh chu an dil a. Lut tura chhanna an hmuh takah chuan Lal in chhung chu an dai lut ta. Kharpui Lal Hualkunga chuan, Kha, khawi lam atangin nge? Zing zingah khual hmel kan hmuh mai chu le? A lo ti a. Zingkara lal inchuangkai upa pathum an lo awm ve bawk. Dohranga chuan, Lalpa, keini hi Lalhauzela khua Samtlang atanga lo kal kan ni a, a han ti dek dek a. Lalhualkunga chuan, A khai khai, Samtlang mi leh sa in nih chuan min chhuahsan rang rawh u, a lo ti ta khur khur mai. Dohranga te a ngaihna hre lo chu an ding ngawi thap ringawt. Siampawra chuan, Lalpa, Samtlang khua chuan i pawi kan sawi em ni? a han ti ve leh hram a. Lalhualkunga chuan, Nangni hi Samtlang khua in ni tawp lo mai. Mahni lei do khua pawh hre lo pasal tha a awm thei lo. A rawn ti ta hmiah mai. Dothanga chuan, E khai Lalpa, chu tak chu a nia kan lo kal chhan chu. Keini chuan lei do khuaah kan ngai reng reng hleinem che u. Han ti ve leh zaih mah se, Lalhualkunga rilru a hmin zo tlat lo. Kharpui khua leh Samtlang khua hi khaw inhlat lutuk an ni lo va. Ramri-ah an innek buai thin avangin pasaltha leh tlangval an lo inphil sak nual tawh a. Dothanga ten Kharpui an dai luh hma deuh khan Samtlang pasaltha ten an tlangval pahnih lu laiin an tlan chhe zui a. Chu mite an um chuan Dokhuaia te ho kha hmuhin an pasaltha khan Dokhuaia chem danglam tak a hmuh khan neihsakna remchang ni a hriain an man zui ta mai kha a ni a. Lalhualkunga chuan, Mahni lawkah ka tlangval pahnih lu inkhai a hnu hman a. Lei dovah kan ngai lo che u, in la ti vei a maw? Tiin a meng rum ul mai a. Siampawra chu khaw hming an invuah fuh lo lutuk chuan a nui a ti za tlat mai a, a nui leh put put thin. Ani hi zawng nuih insum thei lo chi hi a ni ve hrim hrim bawk nen, a mawh lo ve. Siampawra chuan nui put put chungin, Lalpa, i mar kan han dek vel mai mai a nih kha. Engtiang chiin nge Samtlang khua hi i huat kan han hre chak mai mai mawle? Rawn ti leh mah se, Lalhualkunga lung a dam tawh tlat lo. Chutih lai tak chuan Lal fapa Hualthanga a rawn pen lut chiah bawk a. Dothanga te pathum hmel a hmuh chuan rum zet hian an melh kual a. Siampawra pek chuan Thangdela beng bulah a mitmeng re rawk hi Upu khur mitmeng chiah chiah a va ti su su a. Thangdela nui chhuak deuh kher mai. Hualthanga chuan, Engmawi sawi? tiin Siampawra chu an hnaih sava. Siampawra chu hlauh hmel em emin a hnung tawlh nghal rawk rawk mai. A hmai a hup a, an inhnit fui fui leh nghal. Hualthanga chuan, I va nep zel zu le aw, tlangval pui si khatin an inhnit fui fui ngai lo. Tih hluk pahin a pa chuan melh a, Hei, khawi lam khual nge? A han tih zawm zat a, Lalhualkunga chuan, Samtlang khua kan ni e, an ti alawm. A han ti chiah chu Hualthanga chu a inher zawk a, rum zeta Dothanga melh pah chuan, Kan khaw leilungin la rawn rap ngam cheu a maw? Tih tuar pahin banglaia chem chuh tur chuan a tlan dawk nghal zawk. Chem hum run chungin Dothanga te chu an hnaih leh a, In lu hi ka khai ve dawn khawp. Kan pasal tha Sawibuaia te lo kir leh hmain in lu kan lam anga ti nia. Tiin Dothanga chu a melh khai mai a. Dothanga lah chuan engah mah a ngai lo tih hriat tak hian a ner sak ringawt a. Chutah Thangdela a rawn tawng ve ta. Lalpa! Chutia min mikhual theih tak si lovah chuan kan kal leh mai ang e. Tiin inher an tum a. Hualthanga chuan khawi mah in kal lovang. Tiin kawngka takah chuan a rawn ding zui nghal hmiah. Thangdela chuan kan kawng lo dal suh. A han ti zawi sap a. Hualngama chuan in ngam leh min rawn pal tlang ula. Tiin chem lekin a ding teu mai si. An thawmah lah Kharpui tlangval ten lal tual an rawn pan ve mek bawk. Dothanga chuan an thil tum chu awlsam takin an ti thei dawn lo tih hriain a dawk chhuak phut a. Lalhualkunga nghawng leh a chem chu a chuk tuah nghal a. Zawi sap hian Lalhualkunga beng bulah chuan, I tlangval rawn pungkhawm mek te saw ṭin tir la. Tichuan, sawlai lal fapa lak tlak loh zet saw a hriam dah tir rawh. A nih loh chuan ka thiante sawn a lu an khai ngei ang. Tin, nang pawhin i lu i chan thei reng a ni tih hria ang che, an ti a. Lalhualkunga lah lal luhlul leh huaisar ve tak mai a lo ni bawk nen. Dothanga thusawi chu a ngai pawimawh tlat lo. Siampawra chuan hlau meng zuk zuk ni awm tak hian Hualthanga chu an melh a, Lalfapa, i hnung a han ti thut a. Lalfapa pawh a hawi let zuk mai. Chu tak chu Siampawra chuan hnaih chilh thutin a chem humna ban chu man sakin an herh nghek mai a, a chem a thlauh chiang hle. Thangdela lamah chuan nam phei lawpin Lal in kawngkhar chu a sawn phui nghal hmiah. Thangdela chuan a lam pan a rawn kat nawk, Kharpui lal fapa chu lo kuah chaiin, At so hlek suh, a han ti zui sap a. Siampawra chuan hnam hrui chu rawn la in, lal fapa Hualthanga chu a phuar a, nam thut nawk pahin, In meng rum kual vel kha chu upuk ek chhuak mit meng ang hlauh lah ni che chuan, tiin a nui zui kur kur a. Dothanga chuan Lalhualkunga chu Lal in luh ka pui lamah nawr chhuakin Laltuala tlangval ho hnenah chuan, Tumah khan at so hauh suh u, in lal leh lal fapa kan kutah an awm tih hria ang che u, a han ti lauh lauh a. Pakhat hian, In aa deuh chu ni lo maw? Khawi mah inthleng hman chuang lovang. A lo ti ve lang lang bawk a. Thangdela chuan Lal fapa Hualthanga chu rawn nawr chhuak ve dawt dawtin ring leng lawng hian, A tin so zel dawn em ni? Tih leh Hualthanga lu thawi thuak chuan a chem an vai fur mai a, an lo ṭe dual hman a. Dothanga chuan, Tunah hian thil ka sawi dawn a, chu chu inzawm ngei a ngai ang. Mualvum khawmi Salin kawl zawng zawng kha rawn chhuah tir vek ro, tunah a han ti thawt a. Lal in sum hmun a lo mu kawm chal, putar ni mai awm a lang chu a rawn dak chhuak zawk mai. Siampawra chuan a ke a an thlunna chu zai chatin, Ka pu, Mualvum mi leh sa i ni em? a han ti sap a. Chu pa a buk nghat rual chuan Lalhualkunga chuan, Mualvum salin kawl zawng zawng kha that vek rawh u, a han ti tuar a. Dothanga chuan, In kut hmawr pawh in khawih chuan in lal hian a tuar zel ang, ti pahin Lal Hualkunga beng hmawr tlem an hlep hmawk mai chu. Lal Hualkunga pawh a ṭe that mai. Dothanga chuan, Ka sawi kha in hria em? a han ti vin leh that a. Kharpui val upa chuan, Kan lal kha engtin mah ti suh, i thu ang chuan kan ti ang e. Tiin tlangval pakhat chu tirin kar lovah mualvum mite chu mi 30 dawn lal tualah chuan an rawn kal ta. An hmel a pawrin chawkaw puar an hmuh lohna a rei tawh hle tih a hriat theih. Dothanga chuan Mualvum mite hnenah chuan, In awmna in theuhah kir leh ula, faisa in ah theih tawk a tam va ak vek rawh u. Chuan mipa ho khan hriam hum chhuak vek bawk ang che u. A han ti leh lauh lauh a, Mualvum mite pawh an kir leh nghal sang sang a. Reilo teah in ak puar deuh al chungin an rawn kir leh thuai a. Dothanga chuan, Tuman min rawn um zui lovang che u. Min um zui chuan in lal leh a fapa hmel hi in hmu tawh lovang. Tih pahin Lalhualkunga chu Laltual lamah a nawr thla nghal dawt dawt a. Thangdela pawn Hualthanga chu a nawr thla zui ve bawk a. An hnungah Siampawra chuan Mualvum lal chu muangchangin a rawn chhawm thla ve nghal zat. Laltual an thleng a, Kharpui tlangval te chuan kawng an kian tha duh ta tlat lo. Dothanga chuan, Kan kawngin dal dawn maw? tih pahin Lalhualkunga kut zung te chu an tan hmawk mai a, tlangval ho pawh an kiang nghal dual mai. Lalhualkunga chu an chhe tinreng phuh chhuak chungin Dothanga nawrna lamah chuan a kal ve zel a. Kawtchhuah lam pan chuan Mualvum mite nen chuan an chhuak ta. An hnung hla deuh tak atangin Kharpui tlangval te chuan an zui ve zel bawk a. Thangdela chuan pen khat pawhin hma rawn sawn tawh hauh suh u tih tuar pahin Hualthanga nghawngah chuan a chem chuk tuah. A thi zaih zaih khawpin an nawr chilh zui rap mai chu. Kharpui tlangval te pen lai chu an ding chat hlawm a. Kawtchhuah an thleng tep tihah Kharpui pasal tha Sawibuaia pawh kawtchhuah a rawn thleng ve chiah. An salte hnungah an lalpa leh a fapa tute emaw in an nghawnga chemtin chil chunga an rawn tawlh thla mek a hmuh chuan hnim karah pil nghalin a lo bih kar mai. A awmna hmun an pelh hnu chuan Muangchang a rawn chhuakin khaw lam panin a pen nghal pawk pawk a. An tlangval ten an pasal tha hmel an hmuh chuan beiseina sang tak nen an lo bawr laih laih a. Sawibuaia chuan, Thui an thleng hman dawn chuang lo, thlamuang deuhin lo awm phawt rawh se, tiin In lam a pan zui ta daih a. Dothanga te pawhin Kharpui tlangval ten an rawn zui tawh lo tih an hriat chuan chak takin Dokhuaia ten an lo nghahna lam chu an pan thuai a. Dokhuaia te awm nan thlen chuan Lalhualkunga leh a fapa Hualthanga chu Kharpui tlangval an phuar beh te nen chuan an vaia an ka hnawhsakin thingah nghet taka phuar betin an kalsan ta a ni. An mi hruaite chu chawkaw puar hmu mumal ngai lo an nihna lo langin mual thum vel an kal hnu chuan tlema kum bih tam lam deuh chu an pen a dul ta viau mai. A chau ber tura an ngaih Mualvum Lal Sailiana erawh a kal thei viau thung a. Dothanga chuan an la rawn um zui leh ngei a rin tlat avangin riahna tur pawh thlan thiam viau a tul dawn tih a hria a. Ni suk chen vel a nih chuan kawrte pakhat thlengin a thiante chuan riah buk sual mai tawh tur em niang an han ti hlawm a. Mahse Dothanga chuan thui vak lo kal leh hlek ang u a lo tih tlat avangin thui vak lo chu an kal leh ta. Duhthusam chiah chu ni lo mahse a rawn umtu ten an hmuh mai theih lohna tur ruamkuam thuk laiah chuan riah buk an zar ta a ni. An riahna thlang deuhah chuan an kal pelh tak kawrte atanga peng kawrte dang tui luan ker kerna a awm a. Chuta tui chu chawiin zanriah turte an han siam sawk sawk a. Dothanga leh Dokhuaia chuan ram ar pahnih ve ve kapin chungte leh tumbu thuk thawlhte nen zanriah chu puar takin an ei ta a. Zan a lo ni a, hma taka muin an hnar kak kak hlawm tawh. Dothanga te ho erawh an meng kar thung. An rawn um zui ngei an rin tlat avangin thawm hlekah an beng an tun nghal hra zel mai a ni. Kharpui tlangval te pawh chawhnu thlang her hretah chuan pasaltha Sawibuaia hovin an lalte leh an salte lak kir tumin an rawn thawk chhuak ve ta. Pasaltha Sawibuaia chuan Dokhuaia chem chu a kawngah a pai zar mai a, a inti thei ru viau lehnghal. Kawtchhuah atanga lo fing khat vel an kal chuan an lalte pa fa leh Samtlang ho um tura pasaltha Sawibuaia nau hruaite. Thingkungah phuar beh tlat chu an va hmu chhuak ta. Lalhualkunga ka hnawhna an han phawrh chiah chu a ang nghal tun tun mai a. A tlangval te rum zet zet a melh kualin a vin tuar tuar a. Chutah Pasaltha Sawibuaia chu enin, Pasaltha, khang ho kha an lu ka duh, a han ti bul hmuk a. Sawibuaia pawh a lo bu nghat mai. Lalfapa Hualthanga thinrim lah chuan Khang ho kha ka that khawp ang. An mi hruaite pawh kan la kir leh ngei ang. A lo ti ve bal bal bawk. Tlangval panga velin an lal leh phuara lo awm ve tlangval te chu khaw lamah an chhawm lut a. Midang zawng chuan Lal fapa Hualthanga telin tlangval 30 vel nen pasaltha Sawibuaia hruaina hnuaiah an salte hruai kira a hruai chhuaktute lu khai tum chuan an che chhuak zui ta a ni. An thil tum hi an ti thei ang em? Nge a vawtuin ek a cheh tih zawng zawng an nei zo dawn tih pawh hriat a ni ta lo. Mual thum zet an kal hnu chuan ni pawh a lo hniam tawh viau mai a. An mi umte thawm lah hriat an la nei si lo. Hmanhmawh tak chuan an kal sauh sauh a. An mi umte hi hre chiang ngat se chu an phurna a tla hniam rawih ngei ang le. Ni chu khawthlang lamah a her liam tawh mah se, Lalfapa thin urna her liam pui ve hek lo. Zanriah lam pawh ngaihtuah hauh lo hian hma lam an la pan zui zel a. Khua thim meuh chuan an mi umte pawh an hnaih ve viau tawh. Mahse pasal tha Sawibuaia chuan, Ngawi teh u, chutianga pawng pawh hmanhmawh tur pawh ni lo. Hei, kan tlangval te pawh an pum a ruak tawh ang. Zanriah te kan bawl phawt ang a, naktuk leilung lan rualin kan che chhuak mai aniang chu. A ti takah chuan Hualthanga pawn hnial tawh bik lovin Kawrte kamah chuan riah buk tur te an han hai fai nawk nawk a, zanriah pawh an bawl nghal zung zung bawk. An riahna leh an mi um te riahna hi a inhlat lo hle tih hria sela, an kal leh hret ngei ang le. An mi um ten riah an tumna hmasa zawkah khan riah hmun an sual ve chat mai si a. Zanriah an bar kham chuan an meichhe huala thu in an titi barh barh a. Chutih lai chuan pakhat chu a ṭe tuar a, a zuang nghal tawr tawr leh nghal. Pasalṭha Sawibuaia chuan, Enge ni? a han ti ṭhat a, chu pa lah chu a sarak tuar tuar mai si. Mei enga an han en chian nak chuan an chung lam thingzar aṭang chuan rulin a rawn tlak hi a lo ni a. Amah lah rul hlau chi a lo ni bawk nen, a khur hlum lo chauh chu a ni mai awm e. Dothanga te pawn ṭe tuar thawm kha an lo hre ve ngei a. Thawm chhuahna leh an riahna a inhlat lo viau mai bawk si. Mualvum mite lah an phawk hra hlawm a, an hmelah hlau hmel a lo lang chhuak nghal mai reng a. Kha leh chen an pi leh pu te hlau reng renga an hun hman tawhna chuan a la chen chilh thui viau tih a lang reng mai. Dothanga chuan Dokhuaia hnenah, Titeh, kan pahnihin thawm kha i va chian teh ang, tiin mi dangte chu engmah hlau lo tur leh an lo kir leh thuai tur thu hrilhin an liam zui ta a ni. Thangdela leh Siampawra pawh an inring ru viau a. Laichua erawh Mualvum mite bulah a titi lung lung reng thung a. Ani hi zawng, engmah enghelh hi a nei ve lo a ni ber awm e. Dothanga te pahnih pawh an kal pel tawh lamah chuan let leh vang vangin an chak dun bawk a, reilo teah kawrte awmna chu an hmu thei thuai a. Mei lo inchhem alh hluai an hmuh chuan tute nge an nih chian turin thawm dim takin an hnaih nghal hriau hriau mai. Dokhuai an sawi buai a hmel an hmu chiah chu a ding nghal phat mai a. Pan hnaih nghal a tum mek laiin Dothanga chuan a banah lo chelh a, a hun rih lo a han ti sap a. Dokhuaia pawh a inthlah dul ve mai bawk. Anmahni rawn umtute riah hmun an hre chiang tawh bawk a, zan reia luhchilh tumin an buk lamah an kir leh ta a ni. An buk an thlen chuan Dothanga chuan thawmna chhuah lo tura a hrilh hnuah an thiante hnenah chuan thil awm dan leh an tum dan te chu a han hrilh zung zung a. Mualvum Lal Sailiana chuan Thangdela hnenah, Pasaltha, Zan kalin tih pawhin kei chu ka thei reng a nia, a lo ti thuai a. Sailiana hian anmahni hruai chhuaktute hi an inhliam emaw, nunna an chan emaw a hlau ve deuh a ni. Dothanga te ho hian an khuaah a nupui leh a fanu te an awm tih an la hrilh hauh lo bawk. Zanlai a thleng tep tawh tihah pasaltha panga te chuan an mi hruai chhuah te chu engmah hlau lo tura chah tha lehin anmahni um zuitute inkulhna lam pan chuan ke an pen chhuak leh ta. Chhunzawm leh tur.